Isaac kan ngai don hle mei che phal lo hle che mai la ti thei kan nei si lo phal lo ta ka thai nga hi kan she rualin itan chuan pathian rem ruat te po lo ni ve theya eng po chu ni se min lo en kol na to zong zonga khan lom thu sei sen lo kan ba cha tu na ri chuan ke ni chuan itan eng ma ti thei kan nei lo ma se helai hosteler om te hian kan te hi ngai don lo cha kan tan chuan teacher thaber in ni fawang ke ni po i en kol na hnuaya om to lo ma ila iril ru in min lo she ve reng thin la eng tik ni a emo chuan lo tling taka in le in ton le kan tum don ya ikal zel na po midang tan mal som la lo zel la ke ni tan chuan om to don lo ma la midang tan mal som la lo ni zel turin du sak na kan la na che helai hostel a i om chung zong khan nuam ka ti in ka hin ve em thina ka thin rima chua ka du chang ko in sar Isaac alom kan ti ve thina ma se tu na chuan khang hun te kha thon thu mai an lo ni don ta nang ma wang liao in engemaw chena improve na ka nga em boka lom thu hi soi don chuan ka soi seng lo om tur te chuan ka du che sin a thei sham chuan chel che po kan du ma se i pe to thlot si lawa kan she thiam lu tuk che ania ke ni chumin lo ngai to lo la thattakin kan lo ziranga result thattak nen kan in bele don nia ui le che ma ila mang tha le